HJ Reality Channel kan lo lo ma che Fugitive Episode 3 Ziak tu Tony Daralte a mangai Sipai tam tok tak khotlang panin anin zui koi ngua then khat zol nei ni in chalten in do na ma hruai ti in thuan lo che ve reng boka oi to komin boina pumpel dan kong lo dap to kan om chho reng boka zoram chu boiru ta viau mai nang hi local te kan ho tu pa ina mudu che zuli zo thana ngai zong ve tu kha an ron pot tho lopa mei che zinga chuan a mel thabera a piana dik ber bok ka du lo khonga in min thla ru ka du lo ti in a tap truawa silaya tin reng an nia wangin tu man an chan ngam si lo kapu an du lo chung chu ti lui lo ula sarkar lamin thuan ron nei trep tong zo thana in sum thei ngang lo engma lo soisu ti pa in silai komin a chala an chu meka zuli chu angkal puita zo thana chu tlu noka a bek chu aron thi ngal puat bok a beng chu akiu vong hial ana khopang le rang takin mei cheu chuan an ron buai puya a tei chuan a puan ba chu pothlerin aron tuam sak ngal vara makalo ti deu mitmeng nel om te chiam lovin kaba karul na ni kha alo ti sapa zo thanai ro angoi reng zuli mangang aw rol chu hriat lo du te ma se an hrelo thei si lo ka du lo min pui ru nu pa ka du lo min khoi su min thla ro ram huai pa ati tuara pong sual atok ti chu hai rual ani lo mi pa ho chu om muna anin se ru ngot mai silai pakhat tal zong nei ve se chuan chet an langam ve ma na veng tu panga silaya tin reng ten an hual miau si a nun na hi chu a hlu si chet hlek pon an ron nei ngal zel si a an tan an mizo pui mei chemang ang chu chan ngai na om ta lo zuli chu an ron da le to lova zan khuain an pong sual ni ma na ate ipa po minister ania an vachi har em ve mole sama chuan ati bai ya an che emang min la zong molo mai chawaniang zoi sapin lo tia tong an phal thin box si lo an nun chu ha thlak tan nge mai mizoram sipai te pon kem pakhat kha an ron thleng meka zon mu mai anin ring khop mai ma se sipai an ron intir ti hel hovin an hriat chuan nun rong takin chet an la le ta in sipai te hi in kaukir lo ni chuan nun na kan ren lawang ti pa a donga le som an kap thal top chu ongkar tangin an lo thlir thapa an mui an hup tlok rengot mami phei chu athi dang ti hial ni chu video chuan cm ne na thleng rang kher mai an han in kau khom le chuka ro rel dan tur po awang ta hle mai in rem kan tu han tingot don se an thil nget chu arap thlak ma ni mi puya ponzar ala ni lawa ponzar ni ta se ngai dana in anglo khopang chung hel ho chu santi bahini lak atanga hel vele chhongan ni tunge an hruai tu nia tu in nge an monga alo hiat tu manan hrelo chakma minister sankar chakma po ril ru boy mel takin avei mut mai engma a hriat pui lo ani mai thei ramri chungchanga boina zong an ching fel to a chuta boina khir zetin aron nang le ta si he thil hi anamai don tlat lawang he hi shavek ro mizorama thu nei na kan lek ko thei ma lo chuan kan kutata hi in chuak don lo ti hi mel lo om zet chu rap zetin an lo thlir thapa chu a thlen lo sham ka bei sei zo thana chuan ama hriat tok lekin a lo tia mizo in ni ve ai chuan kan nun na ka hlan phale aril rudik takani ma se soi chhuat chi ani lo tia hria tuna chuan tlan chhuat dan kong an tapangai ta ti a hai lo an ma ni anin hai chhuwa lo chuan boina hi ril telanga hong le turan om don lo ti a hai lo
an sar om to lova ma se atam jok mi pan la ni pathian an nei bok kong chu a om nge yang an thian te ruang chu phum adi le a phalsak an ni talo khoya nge an the thang an hrelo mi panga an hlota an ngai nat te vek tuna chuan mi pa pakwa le meichhia pariat anita zuli an ron da kira a chaw ti alang reng mai a mel ngai a mel ngoi ringot meichhe ho chuan an mit tuian hru fapa engtika emo chuan an huna la thleng ve ngei om sia zanri nei lai chuan a thian te chu engemaw hrila du veng tu te chuan an hual reng si an in thiar lai pon veng tu pahnih talin an zui zel sia kong chu awang ani ma se a beidong lawanga Mizoram sipai te po sarkarin kaukirin tlabunga ommun an la khuara nun na hlut sia ria in engtine mo in rem na siam dan an ngai tu ave reng ani mipui engma hra ve lem lo te chuan an dema na sataka soi selan lo chakmalaka tlom ta anga an ngai ani ber ani na chen po a om deuh ma se khang nun na hlut tak te kha an siam ani lawa an chung ten an hmangai ngoi lai an ni du thlan tur awang bok ani e arua aron tla phuara chu tak chu zo thana chuan rem chang a hman aduani veng tu te in thla da hun lai ani ti a hre boka an phuar na chu a han soya a nget kher mai ruah chu bohok hoka lpa aya tam o atiril rumol mol abulamu a thian pa sangte chu a kheu zak zawa ani po aron har an ma ni veng tu pahnih te chuan zu an ina mei an chem ve kha ania a rem deuh to wangin a thim ang reng mei so kan chomange ati ni ngei tur ani pai deuh cha chungin mei chu awa chhomta a aron eng le ta deuh sangte beng bula i thei topin in sangmarla ka kut phur na hi phel han tumte ati sa a nung khiran ni tlata wangin an ma ni mai chuan phel thei rual ani silo an sei sirna lama an taksa te chu an a thum to a tu ni khat kalta tangkhan an khir zuala an phuar thale vek kha nia phuar lawin an mu ve reng to kha nia sangte po chuan hrathiam vatin a in siam rema zo thana kut phuar na chu a se chata nang hruya phuar ani na a nget fu mai thom nei ngam rual ani bok silo wa nei thlak takin ruah sur rin thom ring zual tur a khu bo hlau zoka darkar chan ve don a se chat nu chuan a phel thei ta rama sangte ha lutuk tak sakham bok si chu a tho hloya zo thana chuan rang takin sangte a kut phuar na chu a phel ve ngala zuan rui to awangin an ron ngai sak vak lova an ngai a thave po aniang tlan chhuat tum om mel an mu to ngai si lova baka ruapui vanon surkara tlan chu an ring lo te chek aniang chu an mani tongin an tong le buala an nui le huk thul zo thana te po chu an van nei siamin an hmeichhia te chu an ho tu pa thim rimalaya tu ma an ron la chuak lo hlau la chuak ngat se an buai zual na tur ani don sia zoin an bulami te kut phuar na theuh chu an phel sak ta hloma in hrethiam ton takin tu man thom an siam lo ma se engtin nge che tan lak zel don ti chu zo thana kuta om a tei man tangkai angai donin a hria a chan chu meiche zinga a huai sen ber tlatani ma se a tei nen an inkara mi pahnih an mutlat a bulamu chu a hrilh ruwa an in hrilh chhawng ta zela minit nga vel an nga hnuah pute u kan zuna chuak lutuk ka che tak ngial don khongai takin min zun tir ru a tei chuan a ron ti ta a veng tu te tong lai a top chot mei cher avachia an kut chu hnung lama da in an sei sir thapa an tho dep ringot tu nang huna te
ti khan zung mai ro pakhat chuan ati por huara ani lo talpon ka ke kor hi min phel sakla ka zung mayang siai suk chungin aron pana a thian pa in mei chera keng a tei ke kor phel tuma aron kun chia chu a kapa na thei topin a pe ta thuaya mei cher keng a ham hai lai takin zo thana in per tho ata a han bo ngal rop midang pon ron che ngal sangte le tluanga ten silai an chu ngal rop an tin tawang mai le thom nei deuh ma se ro suri na la chan him ta zela an thian te nun na lak sak tu te zinga mi ni ma se an nun na han lak sak em chu an hre tlang aniange an hmui tuam sakin an phuar hlawma an bungrut lem lanai ang te siam felin silai pahnih keng chung chuan man mo zetin ro sur kara chuan an tanin chu an chhuah san ta an chet lak hun hi zing lamdar hnih vel ania zing daruk vela chuan ram hnuai ngopui kara an om ta thim zinga le ro sur kara chuan kalhara sangang mai lum tok te po an om ma se kha tan ina kir le du to lo vek an ni boka an tumru tlang kher mai an thomhnaw te chu a ber le luaya an taksa hmun then khata pem le hliam an nei fur bawk ma se an poisa lo an hmalam panin an kal ta ngot kha nia khonge an om tih hrelo ma se hel ho laka tanga an tal chuak thei chu an lawm to hrim hrim mai an ril chu tram te ma se zui tu an nei ngei ton ti an hriat awangin an hmalama an kal char phota zingdar riat bor vela lui lian ang reng tak an thleng ta hlol mai ro in nan hu hnep ma se vot hre chang lek lovin tuya chuan an in chia ta sap sapa an bal tlang to boka zala an soi thei hek lo chutia tuya an in chia far lai chuan thom danglam tak an hreta a ram sangur thom ni in an hria an hoi chhuah meu chuan an chhak loka lungpui to lot lian fashan maya chuan savom lian zet pahnih an lo ding luau mai nia rang takain sa seng ngalin savom mel reng pa chuan an thomhnaw chu an ha sap sapa tuma chi ai lo turin zo thana chuan a fui pa reng boka savom pakhat zawk chu ngi khrui chungin aron kal thlat mai le silai kha vatin zo thana chuan ati supa tluanga chuan ron the phei pa in ama po chuan silai pakhat zawk chu puvein savom chu an lo ma chhon don ta vau kama son phei vek ro thuai zo thana ati zo chi tin savom pakhat zawk po chu aron chuk ve nula thom chuangam si lovin an thian te chuan vau kam chu an pan vat hloma van tuai thlak takin siam te chuan lung arap pial ta hlau mai atlut a thlora chutia tluk buai lai tak chuan savom pakhat zawk chuan ava bo ta rok mai le silai a puak thuai a hok dut du chau savom in mihringa za lo zia chu kan hreawm e le po ti hmain siam te hmai chu a ham thler takok mai le siam te rakri po a chuai roya silai nena tlan phein savom lua chuan ava lap ta ngeka tluanga pon savom pakhat zawk chu alo kap ve mial bok siam te bial pa rin a chuan a bial nu na tuar chan turin savom chu aron bo thuaka an boi ta nuai mai nai set sota zo thana chuan savom chu atina arin a chel ngai bok ma se an thian dang te chu an ron thleng thlave thuaya an sual ron ani ber mai savom pakhat zawk ero tluanga ka na kha adin pui zo ta lo nge a let ngu ta thi ero ala thi em lo savom liam tuar chak zet chuan liam mual zong anei nual ome ma se arwala anan beita ka chuan azal ve ta shama an han in beng kang hloma siam te kai tho tuma rina vakun chu arak thot nun na nei to lo ti hriat taka abial nu mai vun thler vek chu rap te ma se akwa ta ngoya khatia siam te ya tluk lai khan man rua tur zongin vau kam fai la ya rina hi alo vei vel meka atua ma
in ngai sak man ni bik heklo savom la atruan lo thashep buk si nun na pakhat an chan le ta siam tei ruang chu arap om viau na a tuma lau le triomin an du lo sara chuan apuan ba pante chu vala in a hmai chu va khua an trap clear hlom mai engwangin nge hel ho kuta tang khan kan tlan chhuak kher khata khan omila siam tei hi ala damang engwang nge nun na hlau bel tura kan tlan chhuak se chil nok chungin rina chuan aron ti ta piapa zo thana le tluanga bik chu amel bok silai kha engwanga met puak vat lo nge ini zo than sang kapial nun na hi hlusin nangma wang ani hi nangma wang atile ta tuara adik engwang nge sarkar lamin min zon chhuak hun kan nga mai lo atei ofiak chuan aron ti vele rina ka hre thiam chelom ni e siam tei thi hi poi ka ti tak ka zet ti bak zo thana chuan a soi thei lo ani chuan kir leang u ti hi chuan nun na kan hlau bel zelang kapaten min ron zong mu emang atei bok ani rina ero ambial nu ruang bula athu noka ein dom kun ngoi mai ngoi to ro zo than hi mo pu lek su ama wanga tuna nungdama lom kan ni hi engma thil thlengin shelo tluanga chuan ron ti tuara a thin rim mel hle nge ama wangin siam te yathi atei o chu achang kher mai tuma midang an tong velo ate nang kher phei hi chuan mo pu su nang phei hi chuan ati mek line zo thanan aron mit mei fat ma se mi fing tangang chu atei chuan alo man thiam ngal vek enge kei chu soiro keima wanga ruk bo kan ni ti soi tu mem ni ati ngal eta chau zetin aron din nei boka nilowe zo thana phei chuan inuna chan to a ti soi ka tum na ni kha tluanga chuan lo ti thave maya ani chuan le tang u min ron zon chhuak hun nga kang u arei to lawang atei chuan atia midang chu amel kual pa boka ole soi kan tum thawa tun hi soina hun thatak ani po aniange ni zana zanria kan eilaya zo thananen kan zukin thiar khan thilmak tak kan hmuni kanin thiar na atanga kan ron chau khan an ho tu pa omna ina khan sar hruaya le midang pakhat kan la hmu ngai lo kan hmu a atira chuan kan lom ruviawa ala thi lo wang te chuan beiseina kan nei pha a ma se an ho tu pa in ani chuan kan that phiar angani mailom naktu ka tangin pakhat te in kan thatang ati ria wang chuan kan ding chota ngai thlak zel chak na in kan khata chuan lama wang si zo thana hian fing takin apumatin na der ta ringota leya chuan atlua avial tangol ngola zo thana an boi pui vel chung chuan an thu soi tlem chu kalo hre thei ta ani sa hroyan engpo ni se in thil tum a hlo thling lo ani point ka chan pol kha ka hungei turani ati ri le Mizoram sarkar chuan sipaya kaukira ma se in rem na kan du angin min siam pui tum chuang lo boka heng zirlai te hian tangkai na an nei to lo kan nor nat angai don ti alang renga ni khata nunna pakhat zelin kan norang som an thi chuan sarkar ngoi reng thei hau lawang an ti ri chu kan hre thei ta ani sa hroya chuan min ron mu kan hlau wangin zo thana pumna po are chop chil ngala ti khan kan din mun kan hriat ta ka chuan kongdang kan nei talawani kan tlan chuak lawani chuan kan thi vek don chu wanga hetia tlan chuak hi kan ni tluanga chuan ati dap mai an siar kha ani boka tongkam ma thiam ba ka a inti tak thiam boka athu soi chuan danglam na zonga thlen chiang khop mai chu in soi thei lo em ni atira te khan harin chuan ala ti tral la soina hun alo mem ni zan kho in ro surkara thimji nga kan tlana ti hian kan cholve chawnia tluanga o chu anel vak to bik lo ke chu kala oi thei lo engtin nge sar chuan min phat san thei
Sarkar pawh chuan eng a ti nge sipai a kauh kir trak pur chungin dami chuan a rawn ti ve a. Eng pawh ni se thian te u kei chu chak ma hel ho kuta thi ai chuan ram palai lenga thi ka thlang zawk ka kal zel dawn a kir rin duh chuan kan dang lawang che u ke erawh ka kal zel dawn zo thana chuan in ring tawk takin a rawn ti ta a. Zui duh hmel an pu vek lei leihna hman ruan nei si lova siam tei ruang chu lungin an khuh a molin cross an siama an zinga fel leh pathian tih ber hruai chuan tawngtaina tawi te a hmanga an kalsan dawn ta rina erawh a ngawi tlata ana ti an hria an khawngaih tak zet ani sama leh zo thana chem te pai hmangin savam sa chu an chana an ril chu tram viau ma se silai an kah pawh awang khan zui tu te an rawn thlen mai an hlawa savam sa an duang tawk an hleh hnu in kalan siam tan ta a luimawng lam chu an zawh thla zela ti hian zawh ngat ngatila lui lian zawk kan zuk pawh mai ka bei sei chutah chuan min zawn chhuah theihna tur hmanrua te pawh kan hmu thei mai thei sin mihring tu te emaw pawh tia a thian te hnem chungin zo thana chuan silai pu chungin hma a hruai a silai pakhat zawkah khan muriat chiah a lo awm niin tluanga khan savam kah nan a hmang zo vek thihpui lo chi pawh zuk ni lo chuan dar sawm bor vel ani a rinawm an chau tlang tawh bawk a lui leh lui in finna laiah chuan chawlin tukṭhuan an rel ta a buhfai an nei lova bungbel an nei hek lo an lighter la a alh thei lawk lo zui ruin an an huh hnep si a tawpa a alh ta hram mei an chhema an savam sa chu an hem hmin ta a ril tram tawngkhawng tawhna fam chuan duh lo sawi theih tawh ni hek lo le hmeichhe ho pawh chuan an keih ve tawn tawn a thil tui lo uchuak a ni lem lo bawk a tram a dawm viau mai rei vak lo an chawlh hnu in luimawng lam bawk chu an zawh leh ta zel a ka fapa chu ala dam angem le an kal dawn zana kamu mang kha a ṭha lo reng ani damin ka hmu leh angem le pimawi tei chuan mitui tla chungin a ti a zo thana far nu leh an nau pawh an in hru ve fap fap mai pa ber erawh a ngawi ngula a hmelah chuan na a tuar ve hle tho ti a lang kan sarkar hian a ngaih thah em lawang chu mamanu in sum rawh tawngtai tamangai ani mai a lo ti a ti nge zawng tur ei kal mai lo midang a thian te chhung te pawh hian zawn an duh ve vekang sarkar ngaih chan kher a ngaiam ni in rawn khawm ula zawng mai ta che u an pa demna awka tel sarkarin rem a ti tat lo a tin ani a lo ti chuai a rai a sarkar chu an dem em em dem awm tak pawh ani ve renga a chan puang zar si lova sipai an kau kir ngot kha mi tam tak ngai dan ani lo khawp a mipui thinrim chu thunun hlei theih pawh ani lo mahse sarkar hian dem awm lo na nei ve tlat bawk si ani helai kar hre ve lo te leh hre si te boruak in nawk vel hi a hah thlak ve khawpang le puvan lal thanga pawh a mu mal lo top mai a vei seka a chal a dawm leh vung vung thin a tei u te ho leh a nu chu an meng sen rama an far nu leh lai zawn an duat ron chu eng tin tak awm zelang maw damin an hmu leh angem pathian chauh lo chuan chu zawna chu an chhang thei lawang sar engkim hi puan zar mai chi ani lo maw mipui thinrim hi kan dawl zo rengin ka ring lo home minister chuan a ti chuah chuara ni e ril rua buai tak zet ani puang zar ta ila mipui tam zawk hian in do an thlang ngei dawn sankhara la in puang zar ri lo tur le a chin fel tur thu in ngen na a rawn siam ve reng bawk si eng pawh ni se voin lama chan chin kan ngai chang le anga thil dik lo emaw nunna chan an awm leh chuan ani ni turin sipai kan tirang a ti ta fak faka a mutlem tih hriat takin a mit chu a sen rama a mit hnuai lam pawh a val kulh mai sar hruai kha mak kala ti reng
a tir phat atang khan an lo plen vek ani om sia dami chuan a ron ti thuta an boruak uap chur pawh a kiam deuh nia a felte a reng nen ka ngai tawh hian ngai bel tura a awm lai awm pawh ka hrem mi lo zara chuan a ron ti ve bawk a ngai bel theih tur chuan puka kan awm laia rang ka chak kan hmuh chhuah a lak a hreh danah khan kei chu ka ring hlel ta deuh tlat thil rim chhia kha ron awm mahse pakhat ṭheuh tal khan kengila kan chhuah theih tho ka ring a sin sama chuan a ron ti ve bawa an sawi nak nak lai chuan ngawi ru zo thana na ron tih rual chuan an ngawi thap an ding hal chawp bawk a ṭawng thawm ni awm tak an hreta arangin vaukam hrui hmunah chuan an inzui lut ta dam dam a hrui hnok kar atang chuan ṭawng thawm lo chhuahna lam chu an va bih a mi pahnih an rawn lang a silai an pu ve ve kawr pawl erawh an ha lo chakma ṭawngin an ṭawng mawlh mawlh a tuite chu inin an in sil thlandai a chuti lai tak chuan kawr pawl ha mi panga an rawn chhuk ta mai an va in nang ching teuh ther ther em chakma ṭawngin an in be hlawm a thil an zawt ani nge yang an lu an thing nut nut a an tang tlan chhuak te an hmuh loh thu an hrilh ani nge yang an bih rukna chu a him ta lo riau ron hawi chho se an ron hmu nge yang tih tur ani hrui zam hnok zet chu duain ala hnok tawk lo ani an van nei siamin kawr pawl ha ho chuan luimawng lam an pan ta dial a an thahuai mai mi pahnih te pawh an in sil zawh a an lo kalna lam lui peng pakhatah chuan an in zui liam ve ta a luimawng lam zawh zel chu a him ta lo phawt zo thana chuan a ti sap a khua thim lek lek tawh a riah buk an sual ngai dawn ani khang mi panga te bakah khan midang an ron chhuk leh mai thei tiin ni china mi pahnih te lo kalna lui te peng kawrah chuan an in zui chho ta ngawt a kawr chu a chheng che ang reng em em a an tlu mai hmeichhe ho hi an pachang reuh ngawt mai dama chhuah leh ngei an tum ruh ve hle tih a hriat a tawpa kawr kam hmun zawl chinah buk ram tawh lam hi an thleng ta hlawl mai an thahuai hlawm a chu buk chu a lian lo na a eng tin tin emaw an mut theih mai a rinawm zanriah tur pawh savam sa an ei bang kha tlem a lo awm a an hem hmin leh a an ṭam zualpui tih reh nan chang tam bik awm lovin an in sem thlap a an zia ta deuh e thla chu a eng deuh ruai a mei pawh an chem ngam lo ral khatah chingpir nu a rawn hram dut dut a la hrengai lo an tam zawk awangin an phu dual mai an phawk hru bawk zo thana chuan a han hrilh fih a an thahuai mai mutzai an rel dawn ta a sir lam ve ve a zo thana leh tluanga an mu a a lai lumah hmeichhe ho a rema leh sara bakah mami leh sama hi in ngai zawng an ni a rin a bial nu siam ta erawh ramsanun rawng kawtah a thit a si a an ngaih tuahna kawm mawlh mawlh chungin an mu hil ve ta hlawm a episode 3 top ta sum som le va ka niang